Caribbean tuipui zau tak leh boruak thiang kuk hnuaiah hian chhungkaw pakhat hian vacation hun nuam tak mai chu an hmang mek a. Hetih lai hian nu ber Julie chu tuipuiah chuan zuang lutin a inchiah dai a, tui chu dam dup anga lang siin hla takah chuan Julie chu a lo len hman tlat mai a. Tuipui chhung lam atang chuan eng thil emawni hian a rawn khawih fuh ni hian a hre tlat mai a. Mahse, an enkual la chuan eng thil mah chu a hmu lo va, a thil hriat sual palh mai mai a ni thei tih hriain ngaihṭha tak chuan a awm zui ve leh mai bawk a. Hetih lai tho hian an lawng compass te chu bang deuh mai hian a rawn chiang lo va. Julie chu ngaihṭha taka hetia tuia inchiah daih lai hian a hmaa a thil hriat ang chiah chu rawn awm nawt lehin a hnuai lampang tuipui aṭang chuan Eng thil emawni hian a rawn nawk leh tlat ni chuan a hria a, a ngaihṭha lo leh hlau deuh chu lawng lampangah chuan hmanhmawh tak chuan a inhleuh phei a. Hetih lai tho hian a ke ah chuan eng thil emawni hian a rawn pawt ni chuan a hria a, mang ang tak chuan a chhungte chu a au a, a fanu Keisila chuan headphone ngaithla in a nu mang ang taka au thawm chu a hre lo hrim hrim a, a pasal Toma leh an fapa Bena te chu Nghakuai chiah in an lo buai dun em em mai bawk a, mang ang taka a nupui Auri pawh chu an hre thei hauh lo va. Julie chu hlauhna in a hman tawh vang nge ni dawn ni, chet pawh chu a che thei tawh meuh lo va, a chhungte a auhna lamah chuan tuite chu a hak bawrh bawrh mai a. Pa Bertoma chuan a nupui Julie chu a hmuh mai lo vang chuan an hawi kual a, mang ang leh tanpui ngaia tuipuia lo invei buai mek a nupui chu rang tak chuan a va hmu nghal a. An lawng chu a nupui lamah chuan rang tak chung khalh phei nghalin tuipuia chuan zuang lutin a nupui chau tawh tak chu va pan hnaiin lawng lampangah chuan a hnuk phei a. A fate pahnih chuan lo pui nghalin a nu chu lawngah chuan an hruai lut thei ta a ni. Toma chuan a nupui hnenah chuan tui a cheng leh duh nih pawhin midangte hriattir hmasa zel tawh tur chuan a ti a. Julie pawh chuan a thiam lo a nih thu leh pawi a tih thu te chu sawiin chu hun duhawm lo zet mai chu dah thain hun hlimawm tak mai Bena kum 13 birthday lawmna tur lampangah chuan an rilru chu an pe ta zawk a. Pa ber Toma chuan birthday cake ah chuan bati chu han chhiin Bena chu an lawmpui tlang hle a, present te chu pe in hlim tak chuan hun chu an hmang tlang a, thla te chu la in hetia hlim taka hun an hman lai hian Casey chu a bialpa hian a rawn phone a, a laptop chu pawn lamah chuan chawi chhuak in midang awm loh naah chuan a bialpa chu a va bia a, a bialpa chuan khawpui chhungah chuan nasa taka trek a tlak thu chu a rawn entir a. Chumi hnu rei lovah chuan signal pawh chu rawn chiang lovin an inbiak pawhna pawh chu a tawp zui ta a ni. Casey chuan khawmual lama thlipui leh ruah a thawh mek thu chu a chhungte chuan hrilh a. Hetih lai hian an lawng pawn lamah hian thawm hi rawn awmin hmanhmawh tak chuan an va chhuak a, an lawng pawn lamah chuan whale tam tham tak mai hi an lo awm teuh mai a. Toma chuan thlipui leh ṭek te hetianga thawh chang hian Whale te hi an awm dan a danglam thin niin a chhungte bulah chuan a sawi a. Chung whale ho chuan thlipui leh ruah thawhna khawmual lampang chu an la pan deuh deuh mai a. Hetih lai hian an lawng chu a rawn hnim luai luai mai a. Bena phei chu a ding lai chu a tlu a. Toma chuan an lawngah chuan thil dik lo a awm a nih ringin hmanhmawh tak chuan tuiah chuan zuang thlain an lawng chu a en dik a. Toma chu minute hnih vel a zuk thang hnu chuan A dar thih deuh hnuang hian a rawn let chho va, a nupui Julie chuan a dar hliam chu a lo buaipui nghal a. Toma chuan a hnung lampangah chuan eng thil emawni awm nia hriat thu leh a hawi let lai chuan an lawng propeller chuan a darah chuan a lo hliam tak thu chu a chhungte chu a hrilh a. A bul hnaia lo kal chu a lian hle a ni tih pawh a hre thei a, chutih rualin eng thil mah a hmuh lo thu chu a sawi tel bawk a. An lawng hnuai lampang chu a lo chhiat deuh thu a chhungte chu hrilhin tanpuitu tur an koh vat a ngaih thu chu an sawi tel bawk a. A nupui chuan tanpuitu tur zawngin radio atang chuan mi biak pawh chu an tum a, mahse tlang thei tlat lo. Chutiang chiah chuan Casey pawh chuan a phone atang chuan mi biak pawh tum chuan signal chu a zawng a, mahse signal chu a awm thei tlat lo. An lawng lah chu hmasawn thei lovin a tawp zui hmak mai a. Julie chuan mi chu a be tlang thei hlauh mai a, mahsela an aw chu a hriat chian theih tlat lo. Toma chuan ei in tur nili tla zet an neih thu leh chutih chhung chuan sangha man tu lawng an rawn kal mai a rin thu te chu hrilhin hahdam taka awm tur chuan a chhungte chu a hrilh a. Engemaw chen hnuah chuan pawn lampang boruakah chuan thawm danglam tak mai hi rawn awmin. An zavai mai chuan an lawng pawn lamah chuan an tlan chhuak a, an thil hmuh chuan a bar a khaih chiang kher mai. Mei alh hlawm lian tak tak hi van atang chuan a rawn tla a, chung mei alh hlawm lian tak tak te chuan an chheh vel te chu a rawn deng a. Tawma chuan an lawng chu a rawn deng fuh mai dawn a hriain an lawng chu han ti nung lui leiin hma lampangah chuan engtin tin emaw chak lo tak chung chuan a tlan ve leh thei mai bawk a. Chung mei alh hlawm lian tak tak rawn tla te chu Tawma chuan vansang atanga satellite rawn tla a ni tih chu a hre leh thei bawk a. Bena chuan an lawng engine atanga meikhu rawn chhuak chu hmuhin a pa chuan hrilh a. Tawma'n an lawng engine an hawng chu an lawng engine zawng zawng chu a lo chhe vek mai a. Thlina tak chu rawn thawkin lawng chhung lamah chuan an tlan lut nghal a, lawng pawh chu a che lawih lawih mai a. A chhe ber pawh an tawk thei tih hriain Tawma chuan an life jacket dah that chu Harsa ti tak chung chuan la chhuakin a chhungte chu a hak tir a, an lawngah chuan thawm bengchheng tak mai hi rawn awmin chu thil chuan an lu te chu ti haiin Julie phei chu a hnar atang chuan thisen te chu a chhuak hial a, Toma chuan an flare light te chu han ti engin tanpuitu an awm thei dah lawng maw tih chuan a hawi ruai ruai mai a, chutih nak laiin an lawng power lah chu a rawn la thim zui. Toma chuan a theihtawp chu chhuahin an lawng electric power chu a siam tha leh thei hlauh mai a, thli lah chu a na hle mai a. Julie chuan an lawng kawngkhar te chu khar a tum a, an lawng darthlalang te chu pawn lama an thil dah chuan a rawn vawm keh a. A tuk zingah chuan vanneih thlak takin dampial chuan an tho chhuak leh vek a, zan lama thil thleng avang khan an lawng chu a lo chhe hle mai a. An lawng pawn lama an han kal chhuak chuan An thil hmuh chu mak an tiin an awih lo zawk hial a ni. A hmaa tuipuiin a khuh vek chu thlaler ang mai chuan lo awmin an lawng chu lung lian tak chungah hian a lo innghat bur mai a. Zan khat thil thua chutianga tuipui lo kang ta vek mai chu a ngaihna an hre lovin mak chu an ti hle mai a. Casey chuan signal te chuan zawng kual thin a, mahse a awm thei hauh lo. An compass lah chuan hna chu thawk thei lo va. Chhim leh hmar awmna pole chu a inthlak hlawk mai a, chutiang chu thil thleng ngai a nih loh vangin mak pawh chu an ti hle a ni. Zan khat thil thu a thil thleng mak tak avang chuan Toma chuan mihring dam an la awm ve ngem aw tih chuan a chhungte chu an zawt a. Chu thil chuan Casey chu ngaihtuahna dang lo neih tirin a bialpa kha a thi mai ngem tih chuan rilru hah tak chuan lawng chhungah chuan va lutin a tap a, a nu chuan han thlem tum viau mahse, A thlem theih meuh lo va ni. Toma leh Julie chuan an eitur neih ang ang te chu an la khawm a. Bena pawh chuan a birthday balloon te kha lo ṭawn khawmin mi dangdam an lo la awm mial takin tiin leh an awmna an lo hriat theih nan balloon chu a lo chhuah a. Toma chuan an radio aṭang chuan midang chu biak pawh chu a lo la tum reng a. Vanneihthlak deuh maiin mi pakhat hi a be fuh nawlh mai a. Noah chuan tuihnuai lo nga chuang a nih thu leh ani pawh chuan an chuanna tuihnuai lawng chu khawmualah a inghah mek thu chu lo hrilhin magnetic pole a inthlak thu leh tuipui chuan khawmual a chim thu chu a lo hrilh tel bawk a. Noah chuan hun rei lutuk lovah magnetic pole chu a inthlak leh dawn thu leh kar khat hnu velah chuan tuipui pawh a awmna ngaiah a rawn let leh tur thu leh anni pawh chu Hmun sang lam pan vat tur chuan a lo hrilh a. Noah chuan a thianpa a boral thu leh an tui hnuai lo ngah chuan mi pathum vel an len thu lo hrilhin Toma chuan a fate chu chhanhim sak tur chuan lo ngenin Noah chuan Toma hnenah chuan a awmna coordination chu pehin Toma chuan chu hmun chu thleng turin ni thum chhung vel an kal a ngaih tur thu chu a chhungte chu hrilh a. Toma chuan a chhungte chu tui taka mu tur leh A tuk zing hma taka an chet chhuah nghal tur thu chu a hrilh a. A tuk zinga eitur vel an pek fel lai chuan Toma chuan hla vak lova eng thil emawni che lai hi a va hmu a. Anmahni lampang pan zawnga mi pakhat harpun hawlh leh ui pakhat lo kal mek hi a zuk hmu a. Toma chuan hmanhmawh tak chuan zuk pan thlain tui in tur te chu pe a. Mahse tawng hman chu a hrethiam tlat lo. Chu pa chuan a tui bottle ken chuan Toma chu a luah chuan a khawn sak a. Julie chu hlauthawng tak chuan a rawn tlan thla a, chupa chuan a harpun ken chuan Toma puma chuan a'n chhun sak a, chumi hnu chuan a nghawngah chuan a chhun leh bawk a. Toma chu a thi a ni der mai, chupa chuan Julie lampang chu pan hnaiin a harpun chuan a'n khaw a, mahse vanneih thlak takin Julie banah chuan a khaw thawi tih mai loh chu pawi a khawih lo hlauh thung a. Julie chu an lawngah chuan tlan lut nghalin an lawng kawngkhar chu a kalh nghal a. A fate pahnih chu hmanrua pe in Biru tur chuan a ti a. Chemte chu la in amah pawh chu bathroom ah chuan a biru zui nghal a. Chu misual pa pawh chu rei lovah lawngah chuan rawn thleng chho in kawngkhar chu a rawn hawng a. Eitur te chu ei in bathroom ah chuan a rawn lut a. Chu misual pa in a hmuh hma chuan bang awngah chuan lawn liam in bathroom atang chuan a chhuak ru a. Bang awng atang chuan chu misual pa pawh chu a rawn hawi chhuak a. Mahse, Julie chu hmu lo hlauh mai. Julie kalsawn tur chu kha misual pa ui khan lo hmuhin a bauh ta chiam chiam mai a. Chutah rawn zuanin loh theih lovin Julie chuan a chem ken chuan a lo ti hlum ta a ni. An thawm kha hriain misual pa pawh chu a rawn dak chhuak a. A ui a lo thi reng a ni tih a zuk hmuh chuan a rilru chu a na ve hle mai a. Hetih lai hian Julie chu Fimkhur takin lawngah chuan lawn chhovin lawng chhung lamah chuan a lut leh a. Mahse misualpa khan lo hmu hmasain leiah chuan a theh thal nghal thuai mai a. Misualpa chuan pawhsawn mai chuan tum a, mahse Julie chu a lo invawn ve tlat avang chuan a pawtsawn thei lo va. Julie zawk chuan chu pa chu A ke chuan a tlawh sawn a, chu misualpa chuan rawn bei let leh nghalin a chemte kenna lampang kut chu rawn tlawh sakin a chemte ken chu a thlauh a, a samah chuan han kekin a hmai chu a toh tir a, chutah sofa chuan han theh thalin thah tum chuan a rek zui ta a ni. An insual lai lo en rengtu a fate pahnih chuan tuar thei tawh lovin an bihrukna atang chuan an rawn chhuak a, Casey chuan flare gun chuan chu misualpa chu kapin Rei lovah an lawngah chuan kang mai chu a rawn chhuak a. Bena leh Casey te chu an tlan chhuak nghal a. Julie chuan kha misual pa kha han tlawh thlu nawn lehin an bag te leh an map te chu la in ani pawh chu a tlan chhuak zui ve leh ta a ni. Bena leh Casey ten a pa ruang an rawn hmu chu an tap nasa mai a. Julie pawh chu rawn thlengin a pa chu a tawpna atan chuan mang tha in chulai hmun chu an chhuahsan ta a ni. Kha misual pa pawh kha lo la thi bik lovin lawng atang chuan a rawn chhuak a, a hnu rei lovah lawng pawh chu a puak keh zui ta a ni. Engemaw chen an kal hnu chuan tui awmna hmunah hian an chawl a, chulai hmuna tui chu han in mai an tum a, mahse lo al vek mai. Benala chuan kha misual pa kha a balloon chhuah vanga rawn kal nia ngaiin a inthiam lo hle mai a. A nu chuan lo hnemin a thiam lo a nih loh thu leh an hma lam an pan leh zelna turah inti chak sauh sauh tur chuan a lo fuih ve thung a. Julie chuan ral hla deuh tak atanga kha misual pain a lo la zui reng a ni tih chu a va hmu a. Tlai lamah chuan sak pakhat lo thi hi hmuhin Bena chuan an ei tur atan chuan a sa chu lak a tum a. Mahse, kha misual pa kha a lo hneih tawh em avang chuan Julie chuan a fate pahnih chu hmanhmawh tak chuan a kalpui leh ta zawk a. Chutiang kal leh zelna lamah chuan toxic barrel tur hlawhawm tak mai mihring ten tuipui mawngan peih chu a lo awm teuh mai a. Chung thil te chu fimkhur tak chuan helin anmahni rawn zuitu pawh chu an hmu mai tawh lo va. Chutianga an kal zel takah chuan tuipui ramsa thi te leh plastic waste tam tham tak mai lo awm teuh te chu an hmu tel bawk a. Chutianga engemaw chen an kal leh hnu chuan Ben-a chu a chau tawh hle mai a, an han en chiang chu a lo dehydrate tan der tawh hi a lo ni a. An tuipai lah chu an lo chhin nghet lo nge ni dawn ni, a lo tlem tawh em em mai a. A awm chhun chhun chu Ben-a chu han intirin Julie chuan Casey chu a fimkhur tawk lo vang chuan a lo hau a. Casey lah chuan an dam chhuak dawn chuang lo, awmzia awm tawh chuang lo tih chuan a lo chhang thung a. Chutianga an nufa a an inhau deuh bap bap hnu chuan hma lam pang chu pan lehin chutianga engemaw chen an kal leh hnu chuan thlawhna tla hi an va hmu hlawl mai a. A chhungah chuan sava te chu lo awmin chulai hmunah chuan zan tum tawi mai chu an rilruk a. Toma jacket ah chuan an chhungkaw thlalak chu lo awmin chu thil chuan Julie lung chu a ti leng thar hle mai a. Casey chuan a pa nena an intawn dan vel chu lo zawtin Julie chuan a pa chu damdawi ina lo awm thu leh a lo enkawl thin dan te chu a fate chu a hrilh a. Chuta tang chuan a pa nen chuan inhmel duhin an inneih tak dan te chu a lo hrilh a. Chumi zana an muhil lai chu Casey chu eng thawm emawni hian rawn ti harin pawn lamah chuan Boruak tawng tur chuan a chhuak a, hetih lai hian anmahni beibuai rengtu misual pa khan an awmna chu a lo pan hnai mek a. Kha misual pa khan Casey chu rawn pan hnai a, mahse Casey chuan lo zuan thutin a chem ken chuan a lo vit hlum a. A tuk zingah chuan an hma lam pan tur chuan an che chhuak leh a. Zan lama Casey mithah pa ruangah khan hnuhma tam tak chu a lo awm teuh mai a, chulai hmunah chuan thil hlauhawm dang a awm a nih chu ringin hmanhmawh tak chuan an chhuahsan a. Hetiang kal liam hnu lawk hian kha misual pa taksa chhung lampang atang chuan chak ai ho hi an rawn vak chhuak a. Julie leh Casey chuan an kal leh zelna tur an mepa chuan an en dik a. Hetih lai hian Ben-a chuan hma lampang chu pan zel a, ding rih tura an tihna pawh chu ngai pawimawh lo chuan hma lampangah chuan a kal zel a. Engemaw chen a va kal hnu chuan tuitling hi va hmuhin in chu a tum a, tlema in hman tawh tihah chuan a u leh a nu chuan an rawn kai tho va. Tui thianghlim lovin a tihnat thei thu chu a nu chuan a lo hrilh a, Ben-a lah chu a pum chu a na deuh riai riai mai bawk a. Nila chu a sa em em mai a, Bena lah chu a chau hle tawh mai bawk si. Chutianga engemaw chen an kal leh hnu chuan plastic chair tam tham tak mai lo awm teuh mai hi hmuhin chumi hmang chuan an inhumhimna tur chuan siam a. Bena chu a dinhmun a that lutuk lo vang chuan Julie chuan Bena chuan Jackson-a chumi zan pawh chu chulai hmunah chuan hman mai chu an ti thlu a. Chumi zing hma takah chuan thil ri deuh hum hum thawm hi Julie chuan a hria a. Mak a tih em avang chuan an chheh vel chu an en kual a, chak ai tam tham tak maiin an lampang an rawn pan mek a ni tih a va hmuh chuan a fate pahnih chu kai thovin hmanhmawh takin chulai hmun chu an chhuahsan a. Chutianga engemaw chen an tlanchhiat hnu chuan lung lian tak mai cargo hi an va hmu hlauh mai a, chu lawnga thawk mi pathumte chu an lo la dam bawk a. Chung zinga hmeichhia pakhat chuan Julie te nufa thum chu puih chu a duh a, mahse thiante pahnih chuan puih chu an rem ti si lo va, container chungah chuan an lo bih ruk san a. Chak ai ho lah chuan an rawn um ve zel bawk si a, Julie chuan a fate pahnih chu container chunga lawn kai tur chuan a ti a. Chutian lawng kai fel hnu chuan Julie pawh chu a lawn ve nghal a, mahse chak ai ho chuan a ke ah chuan an lo cheh sak nual hman a. Container ah khan kua chu lo awm chu niin chung chak ai ho chu container chungah chu lutin a chhunga biru mi pathum te chu an buai nghal hle mai a, an silai ken te chuan an lo kap a, mahse an tam hneh em avang chuan rei lovah mi pahnih te chu an ti hlum nghal a. A la dam awm chhun pakhat pa pawh chu container atang chuan rawn vah chhuah tum mahse chak ai ho chuan an ti hlum leh bawk a. Julie chuan a ke a hliam chu buaipuiin A nat em avang chuan nikhua hrelo chuan a awm zui a, an harh chhuah leh meuh chuan thli hi na tak mai hian a lo thaw vuk vuk mai a, a fate pahnih lah chu hmuh tur an awm bawk si lo. A mang ang chu chhuk thla in chakai ina sehlum tak te hmanrua kha la in a fate chu a au va, chutih lai chuan Casey chuan a nu au thawm chu hriah in hmanhmawh tak chuan a rawn tlan let a, a nu bulah chuan puitu tur an zawn thu leh tumah an hmuh lo thu chu a lo hrilh a. Bena pawh chuan container him tha an pathuma an him theihna tur chu lo hmuhin chulai hmunah chuan an pathum chuan an tawm im ri a. Julie chuan lighter chuan a hliam kha a pun zel loh nan a lo hliau a, a na ngang ni tur a ni, a then sawk sawk mai a. Chutia thlipui te a tleh zawh takah chuan container atang chuan chhuakin khang thi ta te ei leh in tur te chu va hai chhuakin Radio te leh silai te chu an va hmu chhuak tel bawk a. Julie chuan radio atang chuan Naoka han biahin an map an tih bo thu leh an kal dan tur vel chu an zawt chiang leh a. Naoa pawh chuan tuipui thil nung dang ten an tih buai ve tho thu chu a lo hrilh a. Naoa chuan tuipui chu hun rei lovah a lo let leh tawh dawn nia a hriat thu chu hrilhin hmanhmawh tur chuan Julie te nufa ho chu a hrilh a. A awmna lai an hriat theih nan flare gun chu an kap a. Chumi lampang pan chuan Julie te nufa ho chu an kal leh ta a ni. Chutianga hun engemaw chen an kal leh hnu chuan hla taka tui hnuai lawng lo awm pawh chu an va hmu thei tawh a. Mahse chu hmun thleng tur chuan ruam thuk tak mai chu an pal tlang a ngai dawn a ni. Chutia ruam thuk taka an kal lai chuan an kalna ruam chu rawn nghingin lungte chu rawn tla a. Julie chuan a fate pahnih chu hma lamah chuan nam phei vakin lung ina delh loh nan chuan amah pawh chu hnung lamah chuan a tawlh nghal a. An inkarah chuan lung tam tham tak mai chu rawn tlahin a daidan ta tlat mai a. Julie chuan hmanhmawh taka a fate pahnih chu hma lam pan tur chuan a ti a. Mahse Casey chuan duh lovin a nu chu theitawp chhuah a rawn lawn chho tur chuan a ti a. A nu chuan a theih anga a rawn kal ve vat tur thu chu hrilhin Casey chuan a unaupa chu kaiin chulai hmun atang chuan an kal chhuak dun a, tui hnuai lawng awmna chu hmanhmawh tak chuan an pan dun a, tui hnuai lawng awmna an va thlen chuan Noah chu hliamna tak tur hian a lo awm a. Noah chuan a tan dam chhuahna chance a awm tawh lo thu lo hrilhin submarine chu an ta nih thu chu lo hrilh a, chu veleh Casey chuan a nu tan hmun a awm a ni tih hriain hmanhmawh tak chuan a nu va lam tur chuan a tlan let leh nghal a. Julie pawh chu a awmna hmunah chuan a lo buai hle mai a. Chakai ho kha a lampang pan chuan an rawn kal leh teuh mai a, a silai ken chuan a theih ang ang chuan lo bei let mah se an tam hneh em avang chuan a tan tih ngaihna chu a bo hle mai a. Chutih lai tak chung Casey chuan lung atang chuan a nu chu rawn au in rawn lawn chho tur chuan a ti a, a ban chuan lo ban in Julie pawh chuan a theih tawp chu chhuah in a lawn chho va, an nufa chuan an theih anga chak chuan tuihnuai lawng awmna lampang chu an pan zui ta a ni. Chakai ho chuan tuihnuai lawng chu an lo hual mup mup tawh a, Bena chuan a chung atang chuan a theih ang ang chuan a lo kap a. Julie leh Casey pawh chu hmanhmawh tak chuan a chung lamah chuan an lawn chho dun a. Naua ruang pawh chu rei lovah chakai ho chuan rawn bawihin an chim pil zui nghal a. Julie chuan Bena pistol ken lai chu laksakin tuihnuai lawng chhung lamah chuan hmanhmawh taka lut tur chuan a ti a. Pistol mu a kah zawh ruah hnu chuan pistol chuan chung chakai ho chu vawmin ani pawh chu tuihnuai lawng chhung lamah chuan lutin a kawngkhar chu nghet tak chuan an kalh a. Tuihnuai lawng darthlalang atang chuan chakai ho chuan tuihnuai lawng chu an rawn bawm mek a ni tih pawh chu chiang takin a lang thei a. Hetih lai hian tuipui pawh chu a awmna ngaiah chuan rawn let lehin a rawn cham phei po po mai a. Hmanhmawh tak chuan seat belt chuan inhrengin an kut chu an invuan a, rei lovah tui pawh chuan an tuihnuai lawng chu a rawn chim a. Chutia tui rawn let leh chu a nat em avang chuan an tuihnuai lawng chu a theh leng lawp lawp mai a. Chutah Julie chuan an hun kal tawh vision te chu a mitthla chuan a rawn lang uai uai mai a. Rei lovah tui phone in a thin nasat em avang chuan nikhaw hre lo chuan an awm zui ta a ni. An han harh chhuah leh chuan an chuan a tuihnuai lawng pawh chu a lo che tawh meuh lova. Pawn lama an han chhuak chu an thil hmuh chuan a bar a khaih leh chiang khawp mai. Tuifawn khan khawmual lam hnaihah chuan lo len chhuakin him tak chuan khawmual bul hnaiah chuan an lo awm reng tawh hi a lo ni a. Mahsela an hawina piangah chuan inchim leh thil chhia tih mai loh chu hmuh tur a awm miah lo va ni. An khawvel hriat thin ang kha chu hmuh tur a awm tawh lo va, tunah chuan insiam tharin hun an hmang leh dawn tihna a ni.